ni tin ISUA nen ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina chuan chhut ngun rawh ti thu kan ngai thla ho don ani heng te awang hian lal ISUA hnung zui har iti thinem I hlimpui em thin te iti thei don to lo awangin khovel partlan I thlalhelin nuam iti awangin thil swal iti po in shem ini mai si lava ila thlalhelin inun chen ila du wangin ani le engtika nge ilung phu khan ape lo san don che isia irin phut po ni lo aphu saringa nungve mai ini kha ithak hlel tak tak te khan minute khat po ilung phu anchel ding zo lawang naktuka enge thleng don ishe si lo lal ISUA nung zui hi she lera ingai ni chuan ishe dik lawani olal pa chat zia hi tem chin ve te reng u lal ISUA nung zui hi ral thlir angot ani lo she kan poi sakluat le mani in mangai na diklawa kan in mangai chin wangin kan zui hlei thei lo fawa she tura kan ngai hi poi sak lo chuan kan ngai angin alo she mi alo ral thirin engma afia tak tak ngai lo khovela kan oma ole I zong tam tak chu mishing kan ni ve bokawangin kan nei chawang ma se kan ole I te hian khoinge min thlen thei ti ngai to lek lova kan bo ruak thin na hian atopa kan du lo na hmuna min nuklut le si thin chuwangin kan kong zo tur hi chhut ngun atul le ani lal ISUA telve thei lo na kong hi chu zo du mia lovila kan ti swal ngai lo lal ISUA telve arem to lo chia hian kan tan swal alo ni ngal ti hi shiat tlat turani hei hi ti ila lal ISUA choi moin a omangem ti hian kan thil ti tur min thliar shan tir fo se lal patan aro puinana kan ti thei lo thil hi chu ti lo maila kong dik kan zo ani mai pathian thuril shewak lo chung po hian pathian arin thei ti hi ishe thar le te ang u shiat ril le shiat tam chu thate ma se kan shiat chin rin na hian phot maila ama polna nung kan nei tlat chuan kan nena lalpa a in puang zelang lalpan malsom chero se amen